Awle, tun tuma kan video thlir ho turah hi chuan khawthlang tuipuia sangha man tu tena thlasik sangha man season kan tihah hian engtiang takin nge sangha an man a, sum leh pai te engzat nge an lak luh a, hetianga kualian kam kan tih hmang hian sangha man turin tha leh zung engtianga sen ngai nge a nih tih te kan ngaithla ho dawn ang a. Tuna kan hmuh lai mek kuailian kamtu hianin October ni 28 khan nghatun a rawn man a, chu chu kumin thlasik sangha man season a kan hmuh hmasak ber ni hialin kan hria a. He lai hianin sangha lo awk leh tikhanin len chua an suak a, A hla deuh nangin nghatun a ni tih erawh chiang takin a hriat theih thung a. Thlasik sangha man season ah hi chuan nghatun hi an man nasa em em thin a, chuvangin he season hi nghatun season tiin sawi pawh ni ila a inhmeh viau awm e. Social media thenkhatah te thlasik ah chuan sangha an vir tawh lo tih thu te pawh kan han hmu thin a. Amaherawh chu Mizoram hi zim te mahni sela kan leilung pian hmang a danglam ve em em a. Climate te pawh a inthlau a, tin phai leh tlang ram te a awm tel a ni. Chuvang chuan khawthlang tuipuia sangha te hi chu thlasikah hian an vir em em thung a, an vir avanga kuailian kam season pawh hi awm thei chauh a ni a. Sangha tawktar kan tih te, maida tawktar te, changpat kan han tawktar te leh kaikuang te pawh an tawktar thin a. Heng zawng zawng hi he khawthlang tuipuia sangha awm ten thlasik huna chaw an zawn nasat avanga ei tur an hmuh ang te an ei thin vanga doctor an ni a. Tunah pawh sawn nghatun a awk leh mek a, tun tum video ah hi chuanin sangha hi an awk mawlh mawlh dawn a ni. Tuna sangha zaih mek tu hi a changtupa tia kan sawi fo thin John-a kha a ni a, sangha hi a chaih rei lo thin hle mai a, aw tikhanin suak fuh leh ta chat mai a, a hnehsawh viau kan ti dawn nge ni, sangha chaih nan hian hun hi a duh rei lo a ni, a suak zung zung zel mai a, chuvang chuanin a man tupa pawh sawn a chaih tir niin a lang a, nichinah khanin lawng kartu sawn sangha kha a awk lai kan hmu ang a, tichuan ani John-a hi lo kalin a chaih a, a rawn suak chhuak ta a ni. Chiang deuh zawka han thlir pawh kan tum ang a, a hmain pakhat an lo man tawh bawk a, hei ti hianin a lang chiang hle mai a, a it awm ser sawr hle mai a, hetiang anga paw deuh phuk mai phei hi chu a ei hi chak awm leh zual a ni, a rawng hi han en ila a tui dawn a ni tih hi hriat reng mai a. Chuvang chuan nghatun man theihna luipui kan han nei hi chu malsawmna ropui tak hi a ni ringawt mai a ni. A tir lama kan sawi rik tak sangha hetianga man tur hian engtianga tha leh zung sian ngai nge tih lai kha han sawi chho dawn ta ila. Kuailian han kam tur hianin tui an fim tan tur, ruah tui rawn tla leh zeuh karah hian kamna tha chang tur hianin chet chhuah hma a ngai a. Chumi ah chuan tui a rawn lian leh a, kuailian te kha a rawn len che leh vek a, kam that leh fo mai a ngai thin a ni. Chuvang chuanin tiang anga kuailian permanent deuh tak maia han kam tur hianin kar khat dawn lai vel chu A lo thlawn ang reng deuh a, hun leh tha sen ral a ngai a, chu mi hnuah chuan tui rawn fim ta a, ti hian an han awk chho thei ta a ni a. Kuailian pakhat kam tur hianin cheng za sarih chuang zet chu sen ral a ngai ve a, hemi a hruipui kan han tih hi mahni duang zat zat a han lei ngawt thei a ni lo a, a bandel hian a awm sa thlap a, cheng 350 a ni a. Tichuanin nghakuai hi box hnih vel te han lei a ngai a, tin a hruipui atanga a thlun chhawn lehna lei leh a ngai bawk a, a hrui sin. Chungte nen chuan nghakuai kuai lian pakhat puitlin nan hianin cheng 700 chuang zet chu sen a ngai a ni. Tichuanin mi pakhat hian kuai lian pathum te a then chuan panga te an han kam ta thin a ni a, an sen ral zat tur chu kan hre thei ang a. Tihian nghaler a lo awk leh ta a, John-a bawk kha a ni, a changtupa kha a rawn che tan mek a ni. Nghaler an awh hun chhung hi a rei lo a, nghatun te leh sangha dang hi chuan awk chho deuh reng dawn a. Nghaler hi chu changpat ei chi a ni a, maida a ei ngai miah lo a, chuvang chuan changpat hi an tawk tar reng thei lo a ni, kuailian kamtute hianin changpat hi Thlasik an la chho tial tial a, a vang tial tial a. Kuailian kamtute pawhin changpat zawnga hun tam tak sian ral ai chuan awlsam taka maida han tawk tar zung zung kha an thlan tak zawk avangin nghaler bik hi chu an man chhunzawm ta vak lo thin a ni. Nghatun kan tih te leh sangha dang Milgamas tia kan sawi thin te, nghasen kan han tih te, Romas kan tih te hianin maida leh changpat hi an ei kawp thei a, nghaler khanin a ei kawp ngai lo a. Thaichhawni nu te pawh hianin maida an ei ngai lo a. Tin, nghathem tleng kan tih te pawh hian maida an ei lo a ni. Tichuanin thlasika sangha an vir chhan kha han sawi chhunzawm leh ta ila. Thlasikah hianin tui a dil thin a, hetianga tui a dil lai hi chuanin lungbal tlan tur te a lo awm lo a. Chuvang chuan lungbal tlan chi sangha tam zawk hi chu an vir em em a, tin, khawthlang tuipuia sangha te hi thlasikah an fuan ngai lo tih kan sawi tawh a. June, July thla chhoah te tui an pai a, tichuanin an tui an keu hnu atanga an rawn puitlin chhoh hun hi tunang thlasik hun hi a nih tak avangin sangha an rawn tam tawh a, hemi an rawn chhang lian hianin ei tur an zawng a, an mamawhna pawh a nasa a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Chutiangah chuanin lungbal tan ve lem lo sangha dang changpat leh Sangha vek ei chi te pawhin an ei tur tam hun season kha an rawn hre ve chat bawk a, chu hunah chuan ei tur zawngin sangha hi tui chhungah an vak ruai reng tawh thung a. He hun tha leh remchang tak mai hi khawthlang tuipuia sangha hmantute chuanin hai hek lo le, kualian kamna hun atan an lo hmang a, tichuanin sangha an awk ta teuh teuh mai thin a ni. Kum tluan deuh thaw a khawthlang tuipui sangha man season hrang hrang lo thlir thin te chuanin inhriat ka ring a. Summer season kan tih ah khan nipui hun lai chuan len an deng thin a, len den kha chuanin sangha lian vak hi an man lem lo a. Tihfuh thilah len lian a sangha lianpui an man tih loh chu an sangha man kha a tlangpuiin a te thin a ni. Thlasik sangha man season ah ve thung hi chuanin Sangha hi an man lian tlangpui tawh thin a, chuvang chuanin eizawnna dang neia sangha man em em lo te pawhin kuailian kam hi a hlawk an tiin nuam an ti bawk a, an kam nasa fu thin a ni. Tunah hian November thla kan chuang kai a, kar hnih khat vel erawh chu regular takin sangha an man deuh mawlh mawlh ta mai a. Hetih chhung hianin kuailian kamtute hianin mi pakhat zela average a lak hianin sangha hi nitin mai kg sarih bawr vel zel man anga chhut theih an ni a. Chuvang chuanin kuailian kam hi sangha mantute tan hianin hun tha, sangha man season tha ber pawl niin a sawi theih awm e. Khilaiah pawh khian a lo awk leh ta a. Hetianga nghakuaia sangha aw theih An nihna chhan tur awm ang hi kan dap kual ve thin a kei pawhin. Nipui lai te pawh hian aw theih ve awm tak an nia, lenpuiin an man zeuh zeuh tho si a, nghatun te pawh hi. Mahse nipui lai chuanin hetianga kuailian han kam a, a chaw han tawk tar pawh hian a awk duh tlat lo mai a ni. Thlasikah pawh man thei a, nipuiah pawh hianin sangha hian chawn zawng ve tho ang, an duh tho ang tia han try chin te pawh an awm tawh a. Ni a sa rum rut mai a. A man thei bawk si lo a, beidawnna bak engmah a hring chhuak ngai lo a ni. Chuvang chuan thlasik hunah hi chuanin nghakuai kam hi a nuamin ni pawh a lo dul tawh a, hetiang hian sangha lah ni se awk thei em em mai bawk si a, luipui dungah hianin mi an tam viau thin a ni. Tunah hian an chai leh ta dat dat mai a, nghatum bawk mai a ni. He pa hian a man thei riau mai a saw, a man tawh sa pawh kha A len suah sawn a awm deuh ṭun tawh mai a ni. Nichinah khan amah hi kan hmu anga a suak a suak tawh a, a suak lai kha kan comment vak lo a, thil dang kan han sawi kha a ni a, kan thil sawi te kha pawimawh tho avang khanin an man lai tak uar deuh taka han comment sak a kha ka ti ta lem lo a ni a. Tunah erawh chuanin kan sawi tur ang te kan sawi zo thawkhat bawk ta a, chuvang chuan a mantute lamah hian insawr bing ta ila. Tuna mantu hi Henry-a a ni a. Ani pawh hian kuai lian hi pathum vel tho a kam a, tisawnin a awk ve tan tawh mai a, tin vau kam lamah a thlung tawh bawk a. Khi lai hianin puma a awm a, kuai lian kam tu zingah chuan a senior pawl a ni ve tawh ang chu ani pawh hi. A rawn inkar thla a, suar her awt len den nana an hman thin kha milipui zawn velah khan a kam a ni ni hi chuanin tikhanin vau kam a rawn kai ta a, heng hi a sangha rawn man a ni a, a rawn man tam ang reng fu mai a hei nghatun hlir mai a ni a, an khai a saw a lu nung chuanin a tam fu mai a ni, a lian fal viau erawh a awm lo nangin hlawhtlinna thawkhat chu a ni ve reng reng e. He lai hian a lo man leh ta Henry-a a ni a ni hi. Awk thei hle mai a, tun tum kan video ti hit tu a ni pah bawk a ni. A man thei bik an lo awm hianin video hi a rawn hit thin ta a. Ani pawh hi changtupa nihna kan pe ve tawh mai dawn emaw ni? Ti hian an chaih leh de de mai a. John-a changtupa tia kan sawi thin ai kha chuanin a chaih rei deuh hlek a, ani hianin ding chunga han chaih te pawh hi a hrat viau mai a. Tin, an kawng hi a kham thin a, chuvang chuan thu chunga nghakuai han vil reng mai hi hahthlak an ti a, an ding deuh fo bawk a ni. Tikhanin a sangha chaih kha a la chak that deuh vangin an bek leh a, a nghakuai tawk tar lo te an tawk tar fel a tichuan hma lamah ti hianin a rawn kal leh a rawn suak ta a ni. A chaih rei vak lo pakhat a tla thla saw tah sawnin chiang deuh takin a lang a, khalai khan hei a mitmeng pawh hi lo en ula a ui hmel fu a, a va pawi e aw tih ni awm tak maiin a thlir deuh vawng vawng a ni. Ka lo cover fuh lutuk lo a khami pakhat tla thla zawk a kha chu khalaiah khanin a zawnin a lo awk a ni tih kha ka hre si lo a, chuvang chuanin a hmasa zawk chauh kha ka lo cover uluk deuh hlek a, helai hnung zawk a tla thla ta kha ka lo hmu tel lo a, mahse video ngun takin kan en a, a hmel kan hmuh khanin thil dang awmin kan hria a, tichuan slow motion te kha kan dah leh ta a, pakhat kha lo chhuak reng a ni. Helaiah hianin nakina changtunu leh changtupa te la ni ve tur te pawh aniang chu ti hianin an lo bei ve nasa khawp mai a, kuai len an kam ve a, changpa tam tawk tar an ni hi chuanin naupang an ni bawk a, changpa thian a awk kim thei a, chuvang chuan aw an tum viau pawh ni mahna maidamin an tawk tar tawh hnuah pawh changpa thian a tawk tar peih tlat a ni. Hei hi tuipui suthla a ni a tihian a rah a nia hei hi kan hmu ang a chiang ve fuin kan hria a tuipui suthla te hi tuipui kamah hianin a inzar thla deuh put mai a chutiang chuan henglai luipui kamah chuan tam hle a ni nghatun hi kan hmu deuh mawlh mawlh mai a a lian tha te hi chu a it awm em em mai bawk si a en nin hi a har a ni keimah tak ngial pawh hianin hmu fo pawh ni ila nghatun lian han hmuh hi chuanin a nuam veng veng zel mai a he sangha hi kan hmuh ngai loh leh sangha tui em em mai lui te sangha a ni a tuipuiah hian an awm ve leh zauh thin a heng lai lui te ah pawh man tur a vang tawh a a mei hi dum deuh thak mai a hei. Hetiang chin hi chu tui a ni. A hmui pawh hi han en ila, luite sangha a ni tih chiang takin kan hmu ang a. A hming chu Ngharilia a ni a. A vang em em tawh a, ka video pakhatah phei chuanin an mang tawh tih hianin ka sawi nghe nghe a. Tun tumah hianin Maida doctor a lo awk hlauh mai a, a mak hi ka ti lutuk a. Chuvang chuan chiang deuh takin ti hian kan ti lang a ni e. Awle, hei hi tuiva ar ngo a ni a. Han ti leh thawr mai ila, sava lam chu ka hriatna zau lo ka tih tawh kha. Chuvang chuan ka hriat dan hi ka sawi tawp zel mai a, lui dungah hian ti hian an thlawk dalh dalh mai a, tuiva lawng te pawh an ti mai te pawhin ka hria thenkhat chuanin mahse kan tet lai tuiva lawng ka hriat nen chuan a inang lo a ni. Awle khang kha tun tuma kan thlir ho thei chu lo ni leh ta a. November thla eng pawhin hmang lam a lo pan ve leh ta, nakin lawka kum hlui chang tur hun hi a hmang thiam apiang te tan a malsawmna lo ni mawlh rawh se.